Vivian le afanu moli chuan apa in amangai tak em ti le an pahnih chuan tunge angai poimo zawk ang tia in rin siakin nurse tenen chuan tangkopa apa bum dan kong chu an lo rel meka moli chuan kan pahnih hian chan ngai ni ta ila apa hian tunge a chanang tin anu Vivian chu halo zota chuta anu ero chuan keima hi min chanang ti in alo changa moli ero chuan apa hian keima min mangaya a fanu hi angai poimo zawk chu wang chuan keima hi min chan zawk don tin alo chang ve a anu pui Vivian ni chuan nurse te chu apasal i thana hne na chuan an nat na te chu a serious to em awang chuan pakhat chau an chan thei thu sil turawati in Shilai taka anu pui le fanu chanchin lo ngai ven ve rang tu i thana hne na chuan an nu fa chuan an kal na tho a boi vek to thu le zai an ni thoi lo chuan an chan ve ve thei thu te chu Shilin mi pakhat in zaina man ringot po $US sing ruk ani thu te chu nurse chuan an lo shila chuta nurse te chuan atan a hau tak deuh don awang chuan tu zo nge chan adu te chu nurse te chuan an lo zota anu pui le fanu po chu ran nor chuak to in a fanu chuan thi ala du lo thu le apa ne na in fiam te chu ala kham lo thu te chu alo shila chuta anu pui ero chuan in zaina sen so zu atam em awang le chu tiang poisa an nei lo awang chuan a fanu zawk chu chan mai tu chuan alo shil ve boka chuta i thana ril ru boi tak mai chuan nurse hne na chuan rang taka admit tura ti in i thana po poisa thok chuak tur chuan a chuak ngal anu pui le a then te la chuan i thana chu nui so in a pasal chu tia in fiam na ta na man vel chu nuam an lo ti viau i thana chuan anu pui le fanu nuna chan nan thei to so in sumlak lo ve tang chu tuma chaw tak chunga anu pui le a fanu in zena tur poisa tu ka thil azal kwal lai chuan anu pui le a fanu chuan anu pui thian pa lio chu a pian cham a thlen rep to wang chuan thil pek tu ta chu lei tura lo kalin a pasal tan puwa a lei phal ngai lo suma sen phal ngai lo na chuan a thiam pa tan ero chuan suma wi lo hle thung chuta a fanu moli chuan apa chu va muin anu hne na apa omna chu an ko muwa an ni pahni la chuan chutia apa ina in zaina tur sen so poisa a tho chu dan te chu anan mu chuan mu nom te tak hian an lo thlir ve ngoya anu pui thian te chuan i thana thil zuar kual anan mu chuan tum nei de uran hian i thana chu vapanin i thana chu an su her deuh lop chuta a thian te zinga mi pakhat zawk chuan i thana na pheikok ara tak chu aman na tau zia te chu Shilin sufai tur chuan i thana chu alo ti ngal i thanan chu tianga a ti lo ani chuan a thil zorna te hne na an ho tu hne na shila voin i thana po chuan chu a hna chu chan mai a lo awang chuan chu nu shil ang chuan an ti sak mai boka chuta meiche pakhat zawk chuan player chu thlau zawin chu thil i tanan a hmu chuan a hlim ru viau adin mun le a khosak te a har sat em awang chuan sum anei si lova chu player a chuan kal donate theina le a contact number te chu lo in ziakin i thana po chuan adin mun chelu tu ka wang chuan akal donate ta anu pui le fanu te en kol nan chuan ti in akal donate tur chuan chulai mun chu apan ve ngal sin chu in thakin damdoi in chu alo langa chuta Vivian le a fanu damlo anga in soitela chuan nuam an ti in dam thaviau sia damlo anga an omvel chu a fanu moli I chuan nei omati thu anu hne na chuan lo so in Leo birthday lomna kal achak thu te chu alo shil ve bok hemi tenu fa hian an mani mangai em du chu in fiam nan mangin anom ti viau ma se anin chena tur thil ani ti reng chuan sa bok si lo I thana po chu hana pui le fanu te to tur chuan chulai mun dam to in chu ron thleng phei ve in a mel enin a chau mel viau mai bok a kong bor vel te po chu an dam le ngoi thina a ril ru in a flyer a charta ka wang chuan alom viawa samari mithra ka tong ani ti in tuna chuan eng huna po ka kal donate na poisa chu ka kauna lutin kana pui le fanu te nun na ka chan thei don ani ti in amangai ta ta na a thil tia chuan alom viau mai bok I thana tho man hriat che chuan Vivian le moli te po chuan khuma chuan mu ngalin an lem chan chu an chhun som ngal I thana chuan ei tur te ken sakin an din mun te zotin sumpo anei dei trep thu Shilin anu pui chuan din mun khir taka an fanu ne na ananda chu anin thiam lo thu le an dam that huna thataka an enkol tur thu I thana chu anu pui chuan Shilin an nu fa chuan phorit an ni lo ram a bei sei thu po a shil bok
ei tur ken sakta chu pe in thataka ei tur le na tho tur poimo tak anei awang chuan ana phui le afanu te chu a chua san le ngal I thana chuan ana pui le afanu damdo ina ommek te chu ngai to in ara thei em awang chuan alo in sinrul le a chutia ai ngai to lai tak chuan a thian pakhat chuan zai pui ma chon zo hlim chau ani awanga chu tiang hna te chu thoklo tura lo shrilin a hriselna te chu ngai poimo turin alo shril ve boka amaro chu I thana la chuan ana pui le afanu moli te anei chung chuan khawela hian engma ti hre anei lo thu te chu alo shril ve bok I thana na thok tura a in siam rem mek lai chuan a thiam pa chuan wan chung ko fanu nei chun a riverton khopuya mi ho saber fanu chu mel thra ati em awang chuan I thana chu ko mu in chuta I thanan an hoi phei chi chuan ana pui Vivian chu awamota kanu pui le ka fanu te chu damdo ina anom rang sia engtin nge heta anom thei ti in amak til tuk chuan amit vai lu emote ti in fiatumin kolta ami mu chu ana pui nge chu nei in ni ho sathak chuan lem alo changrang ti chu I thana chuan a thachuak ta I thana chu chulaya omte chuan in tur pe tura han ti in chuta I thana chuan a hmai chu tuamin chung ho in tur te chu vatlet sakin ana pui Vivian thian te chuan leo chu akal bo trep to thule zerna awanga akal ma nge ya pasal nei tur chuan lo ti in a pasal lak tlak lo tak chu then tur chuan an lo shril an kiaga dingrang chu I thana ani ti hrelo chuan Vivian in adu dan dana atir kwal theitele ti tura ati anga piang ante mai thin te chu a chunga thian te chuan mera thei sum nei lo pasal lak tlak lo ani zia te chu fiam thuna ta na mangin chuta anu pui Vivian la chuan chung an thil soi te chu anin thu le amut ati chiat thu te chu soi ve in I thana la chuan thin rem biau ma se ekma soi lo win chutia anu pui le fanu antana akal adonai nuwa dam taka enkol ngai hau lova chutia party na muna an mule si chu athina remin anu pui chu then mai atumta chuti mek lai chuan afanu moli chuan apa tia ron tlam phein I thana chuan chu afanu lam chu hoi phei ve ngalin kwa chu lo tum amaro chu arin lo lutuk tak mai in apa tia a kau chu anu pui chiampa leo jok chu lo ni in moli chuan leo chu ni khat chau atan pa ni tura han ngenin chuta leo la chuan chu Vivian ni nei theina hun rem changa ngain aloram ti viau mai Vivian lam chu hoi phei zeu pa hian inu hian ipa takata na min pomani ngat chuan tun tang hian ipa ka ni alo ti ve thuaya chuta moli chuan apa tak tak laka inti siak na an nei thu tele tunge angai sak zoka tunge amangai zok ti hriat nan apa laka chuan dam lo derin apa chu game an khel pui thu te chu leo chu lo shil 5 vek chuta I thanan chung thu a hriat chuan a thin rimin anu pui le fanu tena an laka an thil ti chu mak ati in an pani ta na a thil ti chu an ruwa man na vek ani ti chu a hrechuak ta an dam lo na te nat na tele an mani ni na ngai po chu lem chan vek chu lo ni ma se an pani tan akal te chu alo peto sia I thana chuan mola in ti in anu pui le fanu ten an du dana anom tir thei chu a in chhir hle an no te a ruwa to awanga tlet sak turin I thana chu an lo ko chiama chuta leo chuan ano chu tlema saber tur chuan a han tia I thana po chuan I helovin an tlet sak ve mai bok a fanu le nupuina alaka an thil ti dan angai to na sat lutuk awang chuan a thil tlet lai chu thibua in leo sana chu ati hu sakta leo chuan imeng nange he sana man to lutuk hi Vivian in ka pian cham lom puina puala men pe ka nei hi ti pa in I thana chu abeng ngal throi chuta Vivian ni chuan chu pa che dan chu moi lo ati awang chuan a mai khuna mak su li phatur chuan alo nge na a film khur lo em awang chuan an ho tu te hna thena ban tur chuan alo ngen I thana chuan anu pui du dan nge chuan a mai khuna mak su phel an tum mek lai chuan leo chuan I thana chu Vivian ni amel reng awang chuan beng non le in chok ngal turin alo ti ve bok leo hian I thana hi Vivian ni pasal ani ti chu hraruki avin Vivian ni chianten in thurwalin I thana chu fiam te thonan le ennom atana mangin in thentir an lo tum ve hle leo le Vivian ni chiantena an ro manna te nom tak chu Vivian ni la chuan a hrader si lo I than po atluk na tang chuan theile theilowa tho chuakin a in zaina awang chuan a chawani ti hriat takin a in dom le ngoi to
kalmei atum chuan anu pui Vivian ni chuan vin takhian tunge kal tura thu pe che ka fanu ne na lio pian cham thil pek iti chhia a ka fanu hian angai dam thei che ngem ka hrelo angai dam thei che ani chuan ikal thei chawang ti in I thana kal tur chu a ko ding chuta I thana chuan sanaman chu apek tur thu shrilin moli chu ngaidam man dila ma se moli chuan angai dam thei tat lo moli chuan in fiam pui adu thu chu shrilin he pa hi vok le ma tang se achunga ka chuang du ti in anu le lio chu alo dila anu le lio chuan rem ti in adu dan chuan I thana chu om tur chuan an ti ya chu vele I thana thiam pa chu lo kalin in zai zo lim chi ani thu le anu pui le fanu te en kol nan akal adonai thu te chu ron soi ve bok ma se an beng khon lem lo chuta I thana chuan afanu moli I du dan chuan omin moli ipo achunga chuan chuangin an han va kwal vela I thana chu chuta om te chuan lo nui so in moli I lim taka a om chu Vivian le Leo chu an lom viau ma se I thana chu a chau em awang chuan raipo anin fiam ma chuan bok deuh thlorin moli ila chuan lak tlak lo lutuk ti in apa chu an deuh so a chuta Vivian ila chuan a pasal chu ala thlo nek zui